Ole tuna chuan savale fanghmir in thian that dan kan lo en dawn ani ni kha chu fanghmir chu tu in turin luya akal ta a Ay katuy na halatug. Haluya tuy inangay ni. Ang inangay. Tuy latug. Tuy latug. Incho. Ang tuy na halbo ka. Ay katrapal ta. Ang tuy katiang. Min chanru. Min chanru. Tuy mo min chanru. Min chanten o mem. chutia chantu a ulai tak chuanin sava chuanin alo hmuwa chantum chuanin an hoi thlata a fanghmir a tla nih khu tuya ka chan a ngai ani khu engtin nge kan tiang o engtin nge ro hmana kan siam ang o ka hria e na kan hi kan da thanga na hian fanghmir ka thak nga ron lon ro na kha Ole kalolo nang kalom lutuke. Min chanpuy vangin kalom lutuk. Kanun na min chana vangin kalome. Kalom lutuk o savate. Chanpuy thina kanive na chagara chanpuy ve don chene o. Kalom lutuk. ti chuan atu alon her chuaka sava chu thinga chuan alona sapel mi chuan sava chu pel thak tumin an ve a He pa chuan sava ki per kha katumban mo. Tini katim o. Kachan ve angay ni hi. Ake hin na to kin kan sianga. Akal sunnem. Kan se po pange. Aya analutuk kaki inge si aya nu analutuk aya sava pokap lalo meng analutuk aya sava po chu sapel chuan aka thel ta a ti chuan a chan him ta a savanun na chu kalom lutuke fanghmir te kanun na min chana wangin kalom lutukani o ti chuan kan in thian thareng to don Po kanun na min chan saka kalom lutuke. tuna mi in zirtir atum chu thil tha kan ti chuan thil tha hi kan chunga aron thleng ve le me